Le Zopui channel atang kan lo lawm leh a cheu hei vawiinah ka thian pa zira lo leng a chuanin kan inkawm hmasak a kan thusawi loh thu ngaihnawm tak mai a neih te zaiin han sawi chhuah tir kan han tum leng a sawi chhuak tura ngai la hei ani pawh bu nghauh nghauh mai a marawh chu zaina kan thil sawi tur hi a awi lo tan chuan awi awm lo deuh awi tan chuan awi awm deuh tur te thil a nih a rinawm a a khalaiah khanin thu han thlawi thlum vak ka nei chuang lo a han thlawi thlum tur pawh khalai kha han sawi chho leh han sawi chho langin mit hei Zopui channel hi kan channel a ni vek mai a mitin tan hian lo thlirtu tena inrilrem zawng a nih leh nih loh chu kan hre lo a i thil tawn hi a mak thin ka ti khawp a chutah chuanin mitin ina an tawn lem loh Zo Champhai atanga Zokhawtari haw ina ruak ngial ngan deuh mai a mipa leh hmeichhia i han hmu mai te kha i tawng mak hi ka ti a mahse khang thu te kha chu thil mak a ni mai a engmah sawi tur kha awm lova an tun lai ve a ni mai a ni ve mai e mahse sap ram kha heta tiu kama kan hnuk hnai ti na ni mai sela ni mai e a kha ti lam pakhat chu sawi ta lo ilangin kan sawi tur zawk a chu i mahni in nuina sawi zauh bialnu thla in a tih vel te kha enge Khalai vel te kha han sawi chho kha rem nghal em? A, rem nghal tho e. Nia, thil hi kan theihnghilh tawh emaw kan lo tih te, keimahniin keimahni tawn ngei ngei chuan kan chhungte, kan laina, kan thiante hnena kan lo va sawi. Keimahniina kan lo vawn em em tawh lem loh. Khatiang anga an rawn sawi chhuak te pawh khan thinlung hi a ti thar a, lunghlui te pawh hi leng ve hrim hrim a. Chu chu hring nunah hian kan nupui te khan thik thu chhiatna te la rawn sawi te pawh chu lo ni ta lem kher lo mah se. A sawi hmel lo a ni mai kha chu. Nia, chutiang chuan thil hi thil awm hi chu awm a. Tin, chumi kan sawi hmain he khawvelah hian a ringtute rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni tawh hnu pawh hian sual Setana hian a thil tih theihna hi he khawvelah hian khawi lai hmunah emaw va la ti lang ve fo va. Chuvang chuan mi in han awih loh ngawt mah se kan tawn a nia. Tin, tuna kan sawi tura pawh hi a thenkhat chuan an awi anga, in awi anga then chuan an awi dawn lo tih pawh ka hre reng a. A chhan chu hei thil kan sawi lawk anga min lo hrethiam la. Tunlai hian mikhual ka nei a. Chu mikhual chuan taksa hemi ruhna thana kan tih ang chi a harsatna nei te hi a hmet thin a. Tichuan tawngtaina hmangin zan lamah ten a um zui thin a ni. Nikhatah hian 15 atanga 30 inkar te hi tunlai te hian a enkawl a. Zokhawtharah khuan. Zokhawtharah khuan. Kan hnenah min rawn chenchilh deuh rawih a. Chu chu a a then chu khupna nei. Rawn kal a kan thutthlengah pawh thu thei lo. A hmeh zawng pawh a na ti em em. Tap khawpa na ti te an ni. Chu chu a hmet zawah chawp leh chilin a dam tlat mai. Tichuan ama helaia kan hnena rawn thlen hnu hian khitah khawchhak lam atangin phone call in an rawn sawi a, an rawn bia a. Taksa pangkhing leh lam zeng kan tih mai, thi kan tih te, hetia ban phar thei miah tawh lo te a hmet a an dam tlat mai a ni. Chu chu lawmthu an rawn sawina pawh a taka ka beng a hretu online hmel hmuh theih a i ti mai teh ang video call a rawn lawmthu rawn sawi te an nia. Mahse beng a hretu kan inchhung ngei ngei a thil thleng mah ni se awih loh mai hi a awl riau mai a ni. Chu i thaw mat deuh ti tiin emaw? Ni deuh hlek e ni tawh ber e. A na ka fei a an chhunna ka deh hma loh chuan tih ang tiat deuh khan ka awih lo tih dawn chuan an rawn sawi si a. Chu hmanni lawkah pawh khitah khawchhakah pangkhing lehlam thi kha a hmet a. A ban phar thei lova kar khat vel a hmet a. Dam tlat mai. Khami han awih loh tlat mai kha chu lawmthu an rawn sawi ngei ngei kan hmu ve reng a ni. Chutiang ang chuan zaina kan sawi tura pawh hi kan sawi duh chu. He ti laiah tun laiah chuan entir nana a bikin hei Mizo te phei hi chu han sawi kir leh ta lawk ila. A pawnah sawn hmui thla a awm. Thlahrang fim, thlahrang thawnthu ka chhiar. Te an tia mi in an tawn thil hi tak taka an sawi te hi awih loh tinah te kan han tin a. Tin tun hunah te phei hi chuan kan rinna avangin khang te kha an tlawm zo tawh a sual leh ramhuai te hi kan bulah hian an awm tawh lo te hi kan han ti thla rawk a. Mahse khitah vanah khian a taka Lal Isua hova kan la chen miau loh avangin sual Setana thuneihna kharkhip hnuaia kan la chen chhung hian kan kiangah keimahniah mita kan hmuh theih mai si loh hian Sual leh ramhuai hi chu an la awm ang tih erawh hi chu rin tur a ni. Tichuan, nia i hriat duh lai tak mai kha a kan tleirawl chhoh vel, kan tlangval te pawh han ti ta ila, kei hi kan khua ai hian mi khua hian ka lak zawk a, kan veng ai hian mi vengah ka lak zawk a. Tichuan, a mi khuaah hian Thiante rinchhan hian nula hi ka va rim a, ka va riah chilh ti ila a nula kha ka va mutpui na ni lovin maw ka thiante inah khan thlengin nula rimin khualah ka va riak thin a ni. Chutiangah chuan hei kum 30 dawn thaw liam ta khan nula khawkhat nula fel ngaihzawng ka nei a. Tichuan kan inhnuk hnai ang reng khawp mai a, ka chhungte pawh hian nei mai tura min ngai a ni. Keimah pawh hian ka iai hran lo va, ka chhungte erawh kha chuan nei mai tura min ngaih avang khan kha nula kha mo atana an fapa nupui atana khan an duh lem lo a ni. Tichuan mahse ka va rim ve zel a, ka va leng a, a tichuan kan inhnuk hnai em em mai a, kan veng a rawn kal pawhin ngampa takin ka nu ka pa te kha a rawn nu leh pa ve thlap. Tichuan a kan khaw kawng kha an sumdawn kal sumdawnna kal kawng a nih avangin kan tualah tuikhur a awm a, an insil a, kan inah an rawn chawl a, an ei a, chhun an chawl a tikhan an awm thin a, a min rawn hnaih ve a ni. Mahse, ka pa te, ka chhungte khan mo atan kan nei tur a ni lo. An hrisel si lo an chhungin. Asthma vei chhungkua an ni an ti a ni. Aw, asthma vei chhungkua an nih avangin kan mo atana kan duh lo. Kut thiam a nei a, nula fel a ni a, nula taima tak mah ni se, chutiang ang chhung an nih avang chuan kan mo atan hian a tha lo an ti a. Mi ban tir an tum a, mahse ka ban san thei si lo a. An sawi chhiat poh leh khan ka hnaih a ni lo mi tih tur khan. I duhna so sang ve a ni. Ka duhna kha so sang telh telh mai si a ni. Tichuan, chutih lai vek chuan kan khaw thenawm chiah ah hian nuthlawi ka rim a. Zan khat chu Thla hi eng ruai mai a. Eh, ngawt eh. I bialnu te khua leh i thenawm chiah khua te chu sawi lan a thiang lo em ni? A, thiang tho ve. An hming te chu i sawi lang dawn lo chu nia kha in sawi danah pawh khan. I khua erawh chu sawi lan chu thiang ve lo mi? Tunlai khawvelah i thil i thil tawn kha hretu khan awm ve dawn a. I sawi tu laklawh laiin kan pawt chawp lawk che nih chu. A nia, khua han sawi hi tehtlawng hi tunlaiah changkang lo i ti ta tho tho. Kan thiante ho hian tiang ang thil han sawi hi an tih deuh thin avang hian han sawi ta lo zawk mai ila. Mahse he channel an lo thlir hi chuan an hre tho tho ang. Thian tha te chuan maw? Kan thian tha te chuan. Tih ah khan duh tawk ta mai ila. Tichuan kan khaw thenawmah chuan zanah chuan ka va leng a ka tih dan pangngaiin kha ti laia ka bialnu ka zui mek ka chhungten an duh loh a kha ka va rim loh kar a nih chu. Tichuan an hlauhthawn ang tak tak khan ani kha lo dam lo ta thut mai thih ngamin mahse chu pawh chu kan hre lem lo a ni. Tunang hian inhriat pawhna thil a la chak lem loh avangin tichuan zana ka nula rim kan khaw lam pana zan dar 11 vela ka hawng kha zuitu hi ka nei tlat mai a ni. Kha an. kan khaw thenawm leh kan khaw inkar kawng laklawh kawng ah chanve atang khan hnung lam ka han hawi a, tu tih hriat loh hmeichhia ang tak puan sin a slipper var bun ngei ni a ka hriat hian min rawn zui tlat mai a ni. Chu chu ka nghak a, ka nghah leh min rawn hnaih thei miah lo. A ding tlat sia. Aw. Tichuan ngaihtha lo tak chung chuan ka kal zel a, min rawn zui ve zel nia hriatna ka nei a. Tichuan ka thiante hi kan khaw luh tan tirh in thumna velah ka thiante i nula ka rimpui thin te hi an awm a. Tah chuan chu mite in chu ka han kal pel tur hi tawng ri ni chiah hian ka hria a. Khawi nge kan thiante nupa chhungkua te hi an dam em? Kan inhmu khat em mai. Khawi nge kan lut teh ang tia min rawn zui zelna kawng atanga hetia penga an in lama lut ang khan ka hre ta a ni. A tawng ri ang kha i hre vuai vuai a. Aw. Chuan ani leh a aw chu hmeichhe aw nge nih mipa aw i hre thei em? Ka hre thei lo. Hre hrang lo. Ka hre hrang lo. Mahse an an sawi tum kha chu i hre rei ruai. Aw, ka hre rei ruai a. Tichuan ka kal pel ta mai a. Ka kal pel ta mai tila ka kalsan ta mai a ti zawk teng. Aw, ka kalsan ta mai a. Ka han leh hawi leh kha inchhung kawngkhar hawnga inchhunga lut rual fe lut vel tih ang tih huna leh hawi ka nia. Mahse ka hmu ta miah lo mai ni. Tichuan an inchhung chu i zuk bih tihna nge an kawngkhar a inhawng nge hawng lo tih i en? Aw, thla eng atang khan ka han leh hawi a, an kawngkhar a inhawn leh hawn loh kha ka hmu thei vek a ni. Tichuan engmah rilru nawm lohna leh awm nawm lohna hran pa vak pawh ka nei chuang lo va. Tichuanin kan in chu ka thleng ta. Mahse khuma ka han mu kha ka thai khur ta vak mai a ni. Engvanga khur ta chiam chu nge ka nih ka inhre chuang lo. Hlau chu ni lo maw? A, hlauh nei ang chuan ka awm tho a. Mahse enge ka mia kha chutiang ang chuan ka thil hmuh khan min chhiat khum a tih emaw eng emaw ang khan ka hmu chuang miah lo. Chu ka hnung atanga rawn kal puan sin hmeichhe hmel ang tak mahse a aw ah chuan hmeichhe aw tih hriat chuan lem si loh. Ka hmu a, ka kal pel ta a. Kan inah ka hawng a, ka lut a khumah ka mu a, ka khur ta mai kha a ni a. Ka u hi. Ka kal pel han ti lo, ka kalsan. Ka kalsan, aw. Ka kalsan ta a. Tichuan, ka u hian ka khur tih kha a hria a. Khawiah ngei len? Engvangin nge, engtin ngei awm? Min ti a, ka lenna ka sawi a. I khurna hle ni maw? Aw. Tichuan, Ka u chuan, I lenna ah min an vel che mi? Mi pawi i sawi em mi? Min ti a. Mahse, kei chuan ka u mi pawi ka sawi lo. Ka ti a. Enga ti nge ni leh khatia i khur a, tu nge i hlo va? Min an vel che em mi? Min ti tho tho a ni. Tan chuan ka u tu man min vel lo a nia. Amaherawh chu ka rawn hawn kawngah mi tu in emaw min zui a. Tah chuan kan thiante in zawnah hianin a peng ta keiin ka rawn kalsan a. Ka thiante ina an kawngkhar hawnga lut tur vela ka ngaih chinah hian kawngkhar a inhawng bawk si lo a, ka hawi a ka hmu tawh bawk si lo a. Chu chu ka ngaihtuah ta, ka thau ah ka tha min man tlat a ni ka ti a ni. Tan chuan naktuk zing ang an zawt dawn nia a ti a. Eng emaw titi chuan zan chu ka lo muhil ve ta mai a. Tichuan zingah a han kal a, ka u chuan han kal a, engmah kan hre lo an ti a. Thiante inah chuan. Thiante inah chuan. Ka nu kha ka pa in a tir leh a, han kal la, han zawt teh a ti a. Mahse engmah sawi tur an lo hre chuang si lo an ni. Tan chuan chumi hnu lawkah chuan ah chutiang ang chuan khual atang khan zualko kan ti meng chu thih thu Thang ang tiat khan thang ta min rawn deng ta a ni. Hei chu kan khua atangin chutiang chuan kan rawn kal a, e in tlangval a sia bialnu hi a dam lova thih ngamin an la thut mai a. Nizan kha zan thumna a ni a, tichuan i tunah hian kan rawn hriat tir che u a ni an ti a. Tichuan kan insiam sawk sawk a. Eh, ka pa thir sakawrin ka nu ka phur a, ka pa in ka nu thir sakawr a chuang a, tichuan ka bialnu te khaw lamah chuan kan kal ta a ni. I nu leh pan an tawiawm che tih Min tawiawm ta. Tichuan an tualah hian thutthleng a awm a, thutthleng kha a lo awm a, nizan zan lama tlei var leh Zing lam atanga leng te pawh an eng zing dar riat vel a nia. Tichuan an lo awm deuh laih laih mai a, min lo thlir deuh hu mai a. Tan chuan kan va lut ta inchhungah chuan. A chumi hma chiah chuan an leilawn kan rap chho va. Tah chuanin zan lama ka hnung min rawn zuitu ina silipar var a bun ang tak hi leilawn bul ka kawng ka bulah khan indah hian ka hmu a, chu chuan ka mit kha a la em em mai a ni. Kan nu phei chuan kha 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 pawh kha mi silipar pawh kha i lei a ni lo a mi kha a ti hial a ni. Lo lei reng te ni lo maw? A kha kha ka lei em ni ta kha ka chiang ta lo va. A rei ve ta em a ta lo. A 87 kum vel kha a nia maw? 87 kum vela thil thleng tawh kha a nia. Tichuan inchhungah khan kan lut a, chuan a bulah khan a chhungte a laizawn te an lo awm a. Ka nu chuan entir nan Sangi i ti mai teh ang aw, Sangi hei kan lo kal a nia si a nen a ti a ni. A ti kher a ni. Aw, tan chuan a rawn meng kawk mai a. A rawn meng kawk mai a, ni hnih a tawng tawh lo a ni an ti. Tan chuan ni hnih tawng tawh lo tih rawn meng kawk mai khan thu a rawn sawi zui ta. Nizanah a lenna ah ka kal a, a thut dan pawh ka hria. A hnung ka zui hawng a min hre miah lo tih kha ka nu a lo hrilh tlat mai a ni. Na i awm lo a. Chu a bulah chuan awm ve reng e. Eh awm ve tho. Aw. Hre ve thlap a. Aw hre ve thlap e. Eh. Chu chu keimah ngeina ka thil tawn a nia. Mi te chuan a dam lai thla nei an te pawh an ti a, dam lai thla pawh ka ti chuang lo a kei chuan. Ka sawi ang khan khawvelah hian eng emaw cham bang hi chu kan bulah hetia kan va khawih theih si lo. Hetia hringa hrana kan mitin a va hmuh mai theih si lo. Eng emaw changa rawn lang a, eng emaw changa bo leh thei. Thil eng emaw hi chu a awm a ni tih hi ka sawi thin a ni. Chu chu keimah ngeiin a ka thil tawn a ni a, a mak ka ti khawp mai a. Tichuan khami chungchang kha kan sawi lai khan chu chu chutia zan thum tawng tawh lo chu rawn tawng a ni hnih a tawng tawh lo a ni. Mahse zan thum vel khan buaipui tawh a ni a khawtlang ang khan. Tichuan a rawn tawng ta tlat mai a, a tha zui ve leh mai, mak deuh mai chu. Damdawi mum lian tak i va ni ve. Nia, eng emaw deuh kha chu ka ti a. Chu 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 ni chu ka sawi kha kan sawi kir leh lawk ang a. Hlauin ka khur a, mahse entir nana a hei thla hrang kan tih ang chi ang khan ka hmu chuang lo. Keimah khan maw? Mara chu helaia min mantu eng emaw kha chu a awm ve a ni. Khuma ka han mu kha chu ka khur vak mai kha chu a mak ka ti a. Tichuan a zanah pawh chuan chu ka nu chuan a zawt dil chhut a, a nih leh engtiang thutthlengah nge thut? Ka thut dan thleng khan a sawi thei, ka hawi dan lam pawh a sawi thei. A hnung ka zui a, min hre miah lo. Ti ve tlat mai a ni. Mak ve khawp mai. A, pasal tho in a thla ko an sawi ang deuh in nang chuan ko lo in a thlain a zui zawk che va ang ve. Nia, chutiang chuan a thla khan. A chen chilh tlat zawk che maw ni dawn ni. Nia, chu chu tin nia khalaia a lenna ah ka kal a. Min hre miah lo a ti pawh kha amah ah kha chuan thik thu chhiatna telin ka nu kha a lo hrilh. Umm. Ni e, in in pawh kha mahni ta neia rawn chuang kai kha ni ve hmel a maw in han sawi tak ah khan. Chu chu thik thu chhiatna telin kha thil kha hrilh tlat mai a. Tichuan mahse khat atang kha chuan Chhim leh hmar ang hlauh hi kan ni. A dam chho leh a. A dam chho leh a. Ka rim zui tawh hmiah lo. Kha ka thil tawn khan mi a ti then tawp mai a ni. Hmangaihna chuai nei ve zawk zawk kha a thu chat vek tih dan a ni maw? Thu chat vek. A nih chu. A ngaihnawm khat e tawh. Nia. In nuin a lo hre ve kar mai se kha min khilai a, in nu zarah hei Zopui channel thlirtu ten thil tawn a hriat chhuah tawh loh kan han sawi chhuak a nia a lawmawm hle mai. Chuan hmanni khanin ih ka nau khanin a U Zira khan Thlan phur nia hriat kha a sawi tawh em teh sawi nang a teh kha te kha tia enge kha kha a nia khawthlang lamah khuan hnathawkin kan awm a a Bairabi lam tluang i ti mai teh ang aw Bairabi lamah khuan hnathawkin kan awm a tah chuan kan hnathawhna hmun atang khan balu kan phur hawng a tichuan Aizawl panin kan rawn tlan chho a ni tichuan kan hma lawkah hian ah fai buhfai phur motor hian min tlan pel a. Kawng thlangah liam zui nghal. In hma ni lovin in hnung atangin. A kan hnung atangin. Kan hnung atangin min rawn tlan pel a, tichuan kawng thlangah liam zui ta. In hmuh lai ngeiin. Kan hmuh lai ngeiin. Han tlan sawn mai kha rem tawh si lova. Tichuan a kan motor chu kawng sirah remna hmunah kan din kan ti ding a, kan buaipui ta. Tichuan bul hnaia police. Thana lam kan phone a, an rawn kal a, driver chu a him pial a, ai sorry handyman chu a dam a him pial a, tichuan driver kha a a lu a nghawng a chin a chung lam hi chu a him pial a, a hnuai lam hi chu a sawm vek a ni taksa reng reng kha. A sawm han teh chuanin. A per a ni zawk lam. A per kan ti dawn nge nia. Aw. Ka mat buhfai ni mai lo khan motor khan a delh. Aw. A per te pawh i ti tiang aw. Tichuan chu chu an hmala tute lam khan hma an la a. Tichuan sir pawlin in an fun tawp a. Kan balu phurh chungah chuan an dah ta a ni. Phur ta a ni. Kan phur ta. An rawn kal chhoh pui Aizawl lam kan rawn pan a. Tichuan kan rawn kal chhoh zel a, khang hun lai vel kha Kawnpui hrang an tih hun lai vel kha khami chumi atanga kum hnih a kum thumna vel a niang. Chung kan thil tawn hun lai vel chu maw an sawi vul ang reng bawk nen khan. Tichuan kan rawn kal chho zel kha a kan hnung kan motor a khatia driver a lu him pial a taksa lam erawh chu per vek kan phurh sir pawlin a kan fun tawp a kha. A ke a kut te a sawm a ni tih hretu kha nia. Nangmah khan. Aw. Mahse eng thil nge ka hre lo. Motor a tunlai LPK kan tih ang hi a nia. Motor driver lam side ni lo helama handyman side kan ti mai ang chu maw. Lamah hian ramvah pheikhawk Ngena hetia buna ke rawn thlak thla hi ka hmu tlat mai a tukverh hetia ka han en khan aw kan mithi phurh lah chu a taksa per vek si a hetia ke rawn thlak thla tur hi tunge maw kan phurh le Tih kha ka ngaihtuah a, ka hlau em em hi ni tawp mai ni. January thla ania vote khawp a, mahse thlan hi chhuak duh khawp mai. Hlauh kan hlau miau va. Tichuan chutia ka rawn an rawn kal chho zel a, hlau mai la engtia tih ngainam chawk lo vang. Tichuan ka bula thu hnenah khan e thianpa thianpa Tikhan i muthlu thei bik a, kei ka muthlu thei ve si lo a, engpawh ni se thutna inchen teng ka ti a. A ni chuan ni e, ka lo hre lo ni maw, kei ka lo muthlu a ti a. Thutna chu kan inchen ta, ka bula thu nen chuan. Tichuan ani khan khalaia ka thil hmuh chiah kha hmuh ve tho si avang khan. Hei hi hi nge ka hlau a ni hei hi nge tia tlan chhiat tum tlan chhiatna awm tawh chuang si lo hei hi ka hlau a nia tia min rawn melh a a hmel ka han en khan a dang vek ang hian ka hria a ni a hlau lutuk kha maw ka thian a kha tichuan chutia a driver kha la naupang ve si. Kan hrilh chuan ramhnuai ram palei leng a ni bawk si. Chutah kan pal chhoh tur khua kha Kawnpui dai reh motor che sual avanga eng emaw a hrang an tih deuh khua kha pal chho tlang tur kha kan ni tawh bawk si. Tah chuan kan mang kan mang kha ang khawp mai a. Tichuan khua chu kan va lut ta. Thingpui dawrah thingpui te in ila intihar ila. Kan ti a, nidanga kan kal thin a, zana la meng thin kha. Khami zan kha eng ai teh reng nge maw lo reh em em mai a, zing lam dar khat vel a nih ka ring. Khua kan va luh chiah khan maw. Tichuan saw saw ti lai saw mai eng awm tlat mai a, saw lai saw va pan teh ang kan ti a. Kan va pan kha an lo la inhawng tak a, thingpui awm em? Va tih te kha kan han tum vel an la khatia va kal kha kan nia. Motor atanga kan chhuk chiah kha kan motor atang khan rawn chhuk ve hian awm tlat mai a ni. Mahse tumah kan phurh kha kan phurh a kha chu vai driver taksa sawm vek kha kan phurh kha ni mai si a. Kan chhuk rual khan hnung atanga rawn chhuk awm ve ta si chu kan hlau a kan tlan ta a ni. Kan hlau a kan tlan a motor kan hel a, ani khan an amah hlau a tlan kan ni tih hre bawk si lo kha a rawn tlan ve keinin min um ah kan ngai motor kan hel vat vat mai a ni. A nuam duh lo ang reng khawp mai a. Mahse ka ding thut a thil ka han leh hawi khan ehe ka ti a. Ka bula thu khan enge a ti a. Ngawrah mihring a nia ka ti a. Ani kha a rawn thleng a. Ka bula thu chuan ka bula ka thianpa chuan a awm an hian a tham a. Vawihnih vel chu bengin ka hria. Nangmah hlauin kan khur alawm. Engtin nge kan motor ah hian i rawn chuan a? A ti a. Ram vak kan nia, keini khua chuan tih dan thin kan nei a, kan ram vahna atangin kan hawng a, kawngpuiah motor hi phar lem lovin changko atangin motor rawn kal balu phur hi kan lo chang a, changko atangin kan zuang thla a motor ah kan khuaah kan chhuk mai alawm ti sam ta et mai. Tan chuan kan phurh te hi hre nang e a ti a, hre hlei nem ka pu enge in phurh a, a sar enge in phurh a kha ti chul mai ni. Tan chuan sirpawlina kan fun khi mithi ni tih hre nang e a ti a, hre hlei nem a ti, a rim pawh i hre lo maw hre hlei nem a ti. Mithi kan phur a, a taksa a per vek si a, chu chu ka lukham asin a ti a. Ani khan ani khan a lo lukham vel a, chu chu ke hi ti hian tukverh zawnah khan rawn thlak thla vel kha lo niin. Kha kha keiniin ah Kan mithi phurh hretu te tan chuan thla a ni han tih loh rual kha ni tawh si lo a. Chu kan dang sawt sawt tawh mai nih chu. Hlau lo chi pawh a ni lo reng reng a nih chu. Pakhat lah chuanin hriat loh a leiah a la lukham leh lo zawmah bawk sia maw. Tichuan han beng chawt chawt mai la a ni khan mi kha a tlansan chuang lo va. Tichuan an a chhan chu an kawt kai a chhuk a la tum a. Motor atang kan motor a thingpui kan in kha min nghah a thingpui in zawh a kan motor a chuan leh a an kawt kai a chhuk kha tum a ni. Mahse ania tichuan Thingpui chu kan in tai ti mai teng a tawi zawngin kan in zo a le chuang leh rawh le kan ti a nichin hei lukham ngai khan lukham leh rawh le kan ti a duh tawh ta dur lo mai le a motor hma ah chuan motor seat ah chuan a silai nen a chep a chep in a rawn in hnawh ve a a hlau ve tho a ni maw a hlau ve hnuhnawh a ni hriatna leh hriat lohna chu a inhlauh awm hlei a ni maw chu a ni tawp mai tikhan Kan kal ta ah chuan Chep zet chuan chu motor ah an kawtah chuan kan chhuk ta tha te chuan kan in vei liam ta a ni. Chu chu ka han sawi duh chu thla khatiang khan bel chiang ta lo ila hre chiang ta lo ilang chuan Bairabi leh Kawnpui inkarah hian thla kan phur. Mui thla kan phur tih kha kan sawi dan tur chu ni ta mai a ni. Tih ngei ngei dan tur chu ni. Tin, nia, hetiang ang thil hi thil mak hi mite hian i hre thei a hi min ti a. Keimah pawh hian thiante kara thil mak hre thei deuh hi chu tlem a dawih zep lam deuh hian ni duh em aw hi ka ti deuh a. A chhan chu kan naupan lai pawhin Bethel ah te kan camping a kan inti piang thar ve a. Kan han fian rial a, kan han tawngtai a, ah, Setana thawm ka hria, ramhuai thawm ka hria ti ho a sawi thin te hi a dawi zep deuh hi an ni duh khawp hian ka hria. Nia, an ni maithei a mahse mak ka tih chu hei pasal tha tam tak hi hlau lem lo, hre thei zet hian awm ve tlat mai ni. Kei hi an hetia phone a an han biak te pawh hi ka lo ngaithla ve thin a. Mahse keinina hei kan duh ber chu heng tianga hmaichhana kan thil tawn tak tak mai han record a hi kan sawi lai te pawh hi kan phuah chawp lem lo a ni han tih lai hi han tih lan kan duh ve na pakhat a ni. Chuanin kan hmel hmai te pawh hi a chhiat a that a kan sawi tawh ang deuh khanin han record ve hrim hrim te hi kan han duh chhan chu a ni mai a. Ni e, ni e. Ni e, mihring hian kan thil tawn hi dawi vang pawh ni lo, huaisen vang pawh ni lem lo a thil mat tawn hi chu a awm ve niin ka hria maw? Umm umm. Ni e, nia, a ni khawp mai. Chutiang ang chuan thil hi eng eng emaw hi kan tawng ve a. Tin, nia, a bikin hei hnam dang te pawh hian han ti ila Mizo te ah te phei hi chuan thlarang film tih ang tiat hi siam pawh hi kan la awm viau lo a ni maithei a. Thlarang thawnthu tih ang reng te maw? Heng te hi kan intih chhiar a, kan intih theih a i ti mai teh ang. A then thil tak tak awm lo te hi kan han ti a, mahse kan sawi tak ang khan he khawvel hi Setana lalna ram a nih miau avang hian eng emaw hi chu cham bang hi a la awm ang tih erawh hi chu ka rin dan hi a ni ve hrim hrim a ni. Tikhanin hei kan duh tawk phawt mai anga min rawn tlawh a, min rawn tlawh zarah Zopui channel thlirtute zawng zawng beng a tlei leh dawn ta e. Ni zavaiin mang tha. Mang tha le.